Ka channel min subscribe sak tute in zavaiin chibai vek ule. Mittui luangin kir an rel lo. Pasal tha ro thuama leh keimi bung sawmhnihna ngaihthlak a lo hun leh ta a. Ngaihnawm ti tak leh tui taka in lo ngaihthlak theih nan ka duhsakna ka hlan che u a ni. He ka channel hi khawngaih takin a link hi min lo theh darh sak ve ula. In thiante, in chhungte, in ngam tlak te hnenah khan khawngaih taka min lo theh darh sak a, min lo sawi darh sak ve turin in khawngaihna kan dil a. Tin, advertisement kha kan en laiin a tirah emaw, a laklawhah, a kar laklawhah emaw Englai berah nge a lo awm dawn sawi lawk theih lova, advertisement kha khawngaih takin skip lova min en tluan sak hram hram turin kan ngen bawk cheu a. A chhan chu kha kha sum tlem te te kan lo hmuh ve na a nih vangin advertisement kha khawngaih takin min lo en tluan sak ve hram hram bawk dawn nia. Mittui luangin kir an rel lo. Pasal tha ro thuama leh keimi bung sawmhnihna. Rothuama chuan tlubing chu ngawi rengin a kalsan ta nge nge a. A ngaihrawh zawng a tha hauh lo mai. Mahse a chungah engpawh thleng dawn se mipa a ni a. Mipa chu damrei turah pawh a inruat lem lo avangin hlauhna erawh chu a nei chuang lo va. In a thlen chuan a la hma ang reng viau mai a, Behliang mun hun chauh a la nih avangin in ei puar a sava veh a rilruk deuh a, in hnuai remchang laia a ban ril put ho chu a rem tha thlap a, tichuan inchhungah a luhsan ta a. A saihlum hrual sa la ro lo ho chu pawn a han pho leh hlek tuma a inchawi chhuah lai tak chuan thli a rawn thaw ta fur fur mai a, Khua a dur lah a ni si lo va, thli lah chu hawi zawng leh mumal a thaw pawh ni lovin a thaw kual fur fur mai a. Rothuama chuan sar thli a nih ngei a ring nghal mai a. Sar an tih hi chhim bal ang deuh va kual tawi te si a ni a. Chawhnu tlang her hunah tlak lam vanah khian a zam raih thin a ni. Rothuama chuan van lama han hawi chho va, chutiang ang sar zam chu a han hmu ta mai reng a, a ngaihthat lohna pawh a zual sauh mai. Mahse engmah sawi lem lovin inchhungah a luhsan leh mai a. Chaw a bar nghal a, a eikham chuan hmanhmawh lovin sava veh tur chuan a insiam a. A la hma deuh bawk a, silai bang laia a tun chu lain uluk takin a han tifai leh rih a. Tlai khua a dai tan tihah chuan pawn a sei hlum pho chu a va seng lut a. A sahmimah thunin rap chunga a sei rawkherh hman thiam, phulraw chhah lai hmanga uluk taka a siam chu la thlain a hman chu a ni ta mai a. Mahse chutih lai tak chuan tlangau a rawn au a, tuikhur veng nu pakhat sakin a sehhlum thu a rawn au ta lauh lauh mai. Chu veleh Rothuama chu pawnah a tlan chhuak nghal a. Chanchin kim chang zawt turin tlangau awmna lam chu a pan nghal a. Rothuama hlauhthawn ang ngei ngei a sar thi an awm thu an han hriat chuan khawtlang mipui chu an phili nasa hle mai a. Sar thi an awm chuan in lamah a ni emaw ram lamah pawh ni se an hriat rual rualin an hnathawh an bansan vek Thin avangin lo lama awm leh ram lama kal pawh an rawn haw nghal nguah nguah a, in lama awm te pawhin engmah an thawk zui thiang tawh hek lo. A hria apiangin an hriat ve leh an pawn kawngka biangah theuh ka chat hnah leh hnim hnah dang remchang an thiat bawr luk a. Rothuama pawhin hmanhmawh taka thiatin Sakeiin mi a sehhlumna lamah chuan a tlan liam ve nghal a. Hetianga an tih thinna chhan hi chu chutiang vanduaina leh sar thihna lakah chuan a veng a. Sar thi thlarau khan an inchhung a rawn tlawh theih lohnaah an ngai bawk a ni. Khawthim thet thetah sakei sehhlum chu khua an rawn zawn thleng a. Mithi pangai anga sawngbawl lovin inchhung an zawn luh dawn pawh chuan a ke lam inchhung lut hmasa turin an zawn lut ta a. Tlai tawh viau mah se sar thi an lumen ngai lo vang leh a rang thei ang bera an phum nghal thin avangin tlangval te chuan thlan an lai nghal sawk sawk a. A chhungte tan chuan natthlakin uiawm hle mah se mithi chu phum nghal turin an buatsaih nghal a. In atanga an zawn chhuah leh dawn pawhin a ke lam bawk chhuak hmasa turin an zawn chhuak leh ta thlap a. Tichuan a zan a zanin an phum ta nghal a. Ruang zawnna leh thlan laihna lamah pawh a thianpa hmel a hmu hauh lo chu Rothuama chuan mak a ti viau mai. A tuk khua a lo var a, mi sehtu sakei chu Rothuama chuan tu dang a nih a ring lo. Mahse, chumi ni chu sar thi an awm avanga awm ni kham ngei ngei tur a nih avangin tu tan mah khawi lo kal leh ram chhuah a thiang si lo va, chumi ni chu Rothuama pawh a awm nileng a. Kan pi leh pute tih dan pangaiin mi tu pawh lo sar thi sela, a thihna chhan chu tih ral an duh thin. Mihring nunna hial latu chu midang chunga a tih leh tawh loh nan leh phuba lak nan an ti ral thin. Thinga tla a nih pawhin thing kha an kit ngei ngei thin a, sakei sehhlum ngat phei chu a sehtu sakei kha tihhlum ngei ngei tur a ni. Zan a lo ni a, sakei tihhlum dan tur ngaihtuahin val upa te leh tlangval ho chu Zawlbukah an titi mam mam a. Tihhlum ran an duh avangin mi a sehna atanga hla lo teah kar siam an rel ta a. Sakei an tihhlum hma chu tu pawh fimkhur leh zual turin a infuih mawlh mawlh hlawm a. A tukah chuan Rothuama leh pasaltha pathum chu kar siam tura an tih angin tukthuan ei kham chuan a chawchah an hman tur sepa tuai kaiin an chhuak ta vang vang a. Rothuama rilruah erawh an lal fanu Chhingmami a lo nih si chuan a pawi dawn teh mang e. Ni lo hlauh sela a ti rilru vang vang a. Mahse a nih leh a nih loh a hriat miau si loh. A hmun an thlen chuan an se kaih chu a kalsawn thui theih loh nan tawi tein an thlung a, a chaw ei tur tam tawk sah sakin an chhawp sak bawk a. A bulah chuan hmun thum laiah kar an siam bawk a, tichuan ngaihṭha takin an hawnsan ta a. Hawn kawngah chuan Rothuama chuan chawhmeh ilo fahran zawn haw pah a duh avangin a kal hrang ta nghal a, midang erawh chu in lam panin a inzui hawng ta vek a. Rothuama kal peng ta chu thui pawh a kal hma hian zui tu nei tlatin a inhre ta tlat mai. A han hawi let a, a hawi kual viau pawhin tumah mihring leh sa hmuh a nei si lo. A han ngaihsak lo lui viau dawn thin a, mahse zuitu awm ang chiah hian a hre bawk si. Rothuama chu a han hawi kual viau thin a, mahse engmah hmuh a nei si lo. Hlauh erawh a hlau lo va, mahse chu thil chu awm ti nuam lo thil a ni ve mauh mai. Rothuama chuan a ning ta deuh a, A tuh phiang sen nge maw i nih le? I duh a nih le ka hmuh theihah hian rawn inlan ta che maw? Mipa hmaah hian rawn inlan rawh, ka hlau ther te lo che nia tiin a cho ta a. Mahse a thawm lah chu a reh vawng vawng mai si a. Rothuama chuan a han nghak vang vang a, mahse engmah thawm leh hmuh tur a hre si lo. Chutia nghah chhuah tur a awm si lo vang chuan hma lam panin a kal leh ta a. Mahse thui a kal hmain sakhi patuai mam tha zet mai hi a hmu fuh ta hlauh mai a. Rothuama chuan fimkhur takin a veh ta then then a. Mahse a duh tawka a veh hnaih hma chuan sakhi chu a tlan ta daih mai. Rothuama chuan Sakhi in a la rawn hmuh ve hma hauh va, hlau thla bara a tlan che nghal ngawt mai chu maka tiin a hrethiam lo hle mai a. A thawm lah a rawn hre phak der si lo. Rothuama chuan a ui ngei mai tih ngaihna lah a awm si lo va. Rothuama chuan a tlan hlat loh ringin chhui zui a rilruk ta a. Tichuan sakhi tlanna lam chu hmanhmawh takin a pan nghal a. Thui a chhui hmain luite khawk rawk zet mai hi a thleng a. Chutah chuan tui a inchawl zawk a, kal leh a tum lai tak chuan chhingmami lo ding reng chu a hmu ta thut mai le. Rothuama meuh pawh a phu chiang kher mai. Rothuama chuan ngawi rengin a en dauh dauh mai a, Chhingmami lah chuan ngawi rengin a en kar mai bawk a. Chutia ngawi renga a in en reng lai chuan Rothuama chuan hetah eng ei tih a han ti tawl mai a, Chhingmami chuan a chhang hauh lo. Rothuama chuan muang changin a pan hnai a, an indinchilh tawh tihah chuan Rothuama chuan a zawhna ngai bawk, Hetah hian enge i tih? A han ti nawn leh a, Chhingmami chuan Rothuama mit chu a en kal mai. A tawng ve dawn lo emaw tih tur khawpa an in en leh hnu chuan Chhingmami chuan, Ka nihna engkim i hre tawh a, engtin nge i hriat chhuah theih? tiin Rothuama chu zawi sap hian a zawt let ve ta a. Rothuama chuan chhan mai ngaihna pawh hre lo. A ngawih vang vang hnu chuan, Thil har a ni hleinem. I chet tlatna hmun apiangah i hniak i hnutchhiah zel alawm, tiin a lo chhang a. Chhingmami chuan Rothuama chu a en ngun hle a. Lal fanu ka ni a, mahse hetiang dinhmuna ka ding hi ka duh dan a ni lo. Mihring pangai nih hi ka duh a, mahse he ka nihna hi ka duhthlan a ni bik lo asin, a han ti leh a. Rothuama chuan, Ka hrethiam che alawm, ti chauhin a lo chhang a. Reingial chu a han ngawi dun leh vang vang a. Rothuama bawk chuan, Engati nge mihring i seh thin? Ramsa seh tur pawh an tam a, tun hnaia i mi seh pawh kha seh lo tur i nia sin a han ti leh a. Chhingmami chuan, Ka mihringpui lakah hi chuan ka theih tawkin zah ka ngai ve asin. Vawiina ka thihna tur thang inkam pawh kha ka hmu reng che u asin tiin a lo chhang a. Rothuama chuan, Ka ring reng a ni. I tih ni lo se ka ti hle a, mahse nang lo chu i nih ka ring si lo. Eng pawh ni se i fimkhur a ngai khawp mai. A nih loh chuan i chan tur chu i hriat chian ngei ka ring. Tumah hian an la hre ve si lo che a, tiin Chhingmami chu a chhang a. Chhingmami chu rilru hah tih hriat tak hian a melh ngai a melh veng veng a. Rothuama chuan han biak leh mai ngaihna pawh hre lo. Rei vak lo an ngawih dun vang vang hnu chuan, Engtia rei nge i inthup thei ang? a han ti leh a. Chhingmami chuan zawi sap hian, Ka hre bik lo, a lo ti sap a. Rothuama chuan, Chawhmeh eng i lo zawn pah ka duh sia, ka kalsan phawt mai ang che. I fimkhur viau dawn nia, tih leh ka la rual nghal a. Chhingmami chuan, Ka lo kal ve ang, i kalnaah, tiin a zui ve nghal bawk a. Rothuama chu a ding nghal dat a. Ngawi teh, mite reu reuin min hmu se engtin nge ni ang? Tih sa loh lo a ni, a lo ti a. Mahse, Chhingmami chuan zui a tum ve miau mai si a. Kan la sawi zo lo. Bakah tumah in heng lai rampalai lengah min hmu lovang. Keimah vanga khawtlang a ral tit lai a ni a, hlauhthawn tura awm ka ring lo, a ti ve tlat mai. Rothuama chuan Chutia ngaihsam viau ngawt chu ka duh dan a ni ve tlat lo. Enge kan la sawi zawh loh chu a han ti a. Chhingmami chuan, Ka nihna hi min sawi mual pho lovang tih tunge sawi thei a ti ta khauh mai a. Rothuama chuan Chhingmami mitah tak en chung chuan, Duh ni ila chu khawtlang hian an hre daih tawh ang chu a lo ti ve thung a. Chhingmami chuan, Anih chuan ka chhungte tih loh Nang chauh hian an hria tihna em ni? tiin a zawt nawn leh ngat a. Rothuama chuan, Ni lo deuh ang, ka thianpa nen kan hria. Mahse, ani pawh khawimah a sawi mual pho duh tur khawp chein a sual lo, a han ti a. Chhingmami chuan, Chu chu i chiang maw? a ti leh ta zel a. Rothuama chuan, Lungngai duh suh, Keini pahnih hria hi chu engmah hre lo ang kan ni, a lo tih chuan Chhingmami chuan Rothuama chu a en vang vang a. A thianpa a rin em emin engkim a pa a hrilh zia te, amah tihhlum an tum dan leh a thianpa nena inneih tir an tum dan engmah hre lo chu a lainat letling hle mai a. Mahse, chu chu sawi chi a ni angem tih a hre si lo. Chhingmami chuan Rothuama hmel chu a han en thin a, a thinlungah khawngaihna leh lainatna a lo lut nghal a. Amah avanga nakin lawka thi mai tur a nihna te a ngaihtuah phei chuan a inthiam thei mawlh lo. Engkim chu a hrilh vek mai dawn em ni ang tih te a ngaihtuah thuak thuak a. Mahse amah leh a chhungte, a pa lalna thlengin a timualpho dawn tih a inhre si. Englaiin nge Rothuama ban chu a vawn tih a inhre hman reng reng lo. Tun hma atanga Rothuama a lo vei rukna leh a lo duh rukna lah a la bo na hek lo. Ani Lal fanu neih chhun a ni a, Rothuama lah hnamchawm tlangvalah pawh hmeithai fa leh nghal chu lo inhmel duh dun teh reng pawh ni se inneih ngaihna a awm dawn lo tih a hriatchian em avang chauha ngaihzawng en a en lo kha a ni a. Rothuama chuan Chhingmamin a bana a vawnna chu la thlain, Heta tang hian inthen ila a tha ang e. I tan keini thian dun chu kan rinawm tih hi ringhlel ngai suh. Marawh chu nangmah hi i fimkhur hle loh chuan i tan a pawi hle dawn a ni tih hria la a tha, tiin Chhingmami chu a kalsan lui ta a. Mahse, thui a kal hmain Chhingmami chuan a rawn um zui ve leh nghal vat a. Engmah hi i hre lo, i hre lo tak zet a ni, tiin Rothuama ban chu a rawn vuan leh a. Rothuama chuan, Enge ni ka hriat loh chu? Min kalsan rawh. Chu chu nang leh kei tan hian a tha ber ka tih kha, tiin a lo chhang leh a. Chhingmami chuan, I hriat loh hi thil a tam lutuk tlat. I hriat hunah chuan mak i la ti ve ngei ang. Mahse, chu chu ka hrilh thei si lo che a ni, tiin a chungchang thu Liankima leh a pa tena an rel dan kha a ngaihtuah a. Rothuama chuan, Ka hriat rem lo na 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 chu hriat ṭalh pawh ka chak lo ve, min zui tawh suh. Nichina ka sakhi kah tur titlantu pawh kha nangmah ngei hi i ni. I duh chuan nangman um zui la, mi min hmuh a hlauhawm emai, min kalsan rawh a han ti leh a. Chhingmami chuan, Chutiang ka ngaihtuah peih lo. I kap duh anih chuan nakinah ka kah tir ang che. Mahse, tunah chuan kan thlang kawr ruamah khuan ka em a awm a, min zu lakpui lawk turin ka duh che a ni, tiin a chhang a. Rothuama chuan awih loh hmel fe hian Chhingmami chu a han melh a. Mahse, ani lah chuan ngen ngawl tak mai hian a lo melh ve thung bawk a. Min kalpui hma chuan ka zui tho vang che. Nang aiin ka tlan chak zawk a, khawiah mah min tlan chhiatsan thei chuang lo te chu a la ti tak deuh deuh a. Rothuama chuan bul hmak hian, I ril a ṭam a, min seh duh nih te chuan hmun dang a ngai chuang hleinem, hetah hian min seh mai la ti nia, engtin ka ti let lovang che a lo ti ve hmak a. Chhingmami chu a nui sen sen a, Seh che chu ka chak khawp mai. Mahse, seh duh che ni ila tun chen chen hi i dam tawh tawp lo vang. Hawh a hla lo, khulai mai khuh ania min kalpui lawk rawh, tia a kaih tak tlat avang chuan Rothuama chuan a kalpui ta nge nge a. Luikawr lehlamah hian puk nuam leh zau deuh mai hi a lo awm a. Chutah chuan lutin Chhingmami chuan a em a, a thawmhnaw chu a la chhuak a. Tah khan lo thu la, kan inthlak lawk ang e, tih leh a thawmhnaw pawh thlak chu a rual ta mai a. Chu chu Rothuama beisei loh lutuk thil a nih avangin a hamhaih kher mai. Tumah dang awm ve lo ang maiin a inphelh mial mial mai si a. Rothuama chuan Chhingmami taksa pum mai chu chil thli thla dawn hian a lo thlir dauh dauh mai a. Chhingmami chuan tih luih palh deuh hian lung a han rap pial a. Chumi a tlu tur chuan Rothuama chu a rawn delh titih ta mai. Rothuama chuan rang takin a lo pawm hman hlauh va. Mahse, Rothuaman Chhingmami saruak ngal ngat a pawm reng a ni tih a inhriat chhuah chuan rang taka thlah a han tum a. Mahse, Chhingmami zawk chuan a kuah bet ta tlat lawi si a. Chutah zet chuan tlangval thaza zek zawk leh thisen dum chu insum reng thei tura beisei chi a ni ta bik lo. Eng emaw chen hnuah chuan engmah sawi lovin an thawmhnaw a inbel mawlh mawlh a, ngawi rengin a inzui hawng ta a. Khawthlen dawn hnaiah Chhingmami chuan inthiar duh chhuan lamin a pensan a, Rothuama pawh chuan a lo hrethiam ve na meuh mai. Lal leh upa tena rammut an rel hun chu a lo thleng dawn ta a, khua a thim chhiang tawh hle a. Upain rammut hun tha a an ngaih Thlade chho tir a ni bawk a, Lal upa pakhat chu Lal Leihkapuiah a dak vual vual a. Thlade chho ki van mai, khawchhak lam hawia a seki kual zumin a kawh vei lam hnai deuh taka arsi a hmuh chuan a phur hle a. A chhan pawh chutianga a awm chuan Thlade chuan milu a khai an lo ti thin a, chu chu rammut hun tha bera an lo ngaih leh hlawhtlin ngei ngei a inrin hun a ni a. A thawmah lal leh upa ho pawh an rawn chhuak ve sap sap a, thlade awm dan an hmuh chuan an phur tlang kher mai. An hlawhtlin ngei an rin avangin a lawm nan inchhungah lutin lal zu thlum tak mai chu an khawn ta tluk tluk mai a. Chumi zan chuan tlaivar thakin lal leh upa ho chuan zu an khawn a. Chutia thlade chho kam sir vei lamin arsi a khai an hmuh avang chuan mual chuan khaw upa te leh an lal mai ni lo. Tlangval leh pasal tha ho pawh an lawm hle a, hlawhtlin a inrinna pawh a sang khawp mai. Rothuama pawh a hma hun hre miah lo chuan a phur ve em em mai a. A thianpa Liankima pawh a phur hle a ring a. Reilote a hmuh chhunga a hmel duh leh a vei nghal em em mai nula kha a hmu leh thei tura a dah sak a. A van neih phei chuan salah hruai haw-in nupui atan a neih theih ngei a rinpui a ni. Mahse engkim a kal tluan chauhin a ni dawn a. Midangin lo manin an lo that a nih palh hlauh chuan a thianpa tan chuan a huatthla la dawn viau mai si a. That kher lo pawha an man a nih pawhin Salman inchuh ngawt thu la awm si lo. A thianpa chu a theihtawp chhuahpui a tum ran a. Chumi tuk ni chhuak chu tuk dang zawng aiin a mawi emaw tih tur a ni a. Mitinin tuk chuan hma taka eiin Valupa Pasal tha leh tlangval zawng zawng chu Lalmualah an chhuak khawm sung sung a. Chumi ni chu rammu tura ralpui an phiar ni a nih miau avangin naupang leh nunau pawh an rawn chhuak hnem ngiang mai. Mahse anni erawh chu an tlangvalte leh pasal tha rammu rawn thlah tura rawn chhuak te an ni thung a. An lal chu luhkapuiah rawn chhuakin a khawnbawl upa ho chuan an rawn zui chhuak diah diah a. A khaw pasal tha te leh tlangval te fuihna thu tam tak a sawi hnuah rammu tur chin a han sawi a. Tichuan a hming mal malin a han ko chhuak hlawm a, a koh chhuah te chu an vaiin mi sawmruk chiah an ni a. Pasal tha leh tlangval te an rammut dawn hian khawchhung tlangval zawng zawng Lalin ka la phal ngai lo va, eng emaw thula khawlo veng himtu tur leh pawihai a awm pawha buai chhe lutuk lo tawk tur tal hi an kal bang thin a. Chung mite chuan an pasal tha te ram mut hlanin an khawtlang an lo veng him ve thung thin a. Lal chuan ram mut hlanin tumah khawiah mah zin chhuah a phal ngai lo. Rammu tur zingah chuan Liankima a tel ve lo ta mauh mai. A chhuah chu a rawn chhuak ve ngei a, mahse a hming chu Lalin a koh chhuah zingah a tel ve ta tlat lo. A thianpa tel lo tih a hriat chuan Rothuama chuan mak hi a ti em em mai a, a chhan lah a hre der si lo. A hliam lah kha han tel loh pui tham niin a hre tawh si lo va. Liankima pawhin thlanchhuah zinga a tel ve lo chu mak a tiin a hrethiam lo tak zet ve tho va. Lal lah chu han zawh chi leh han ngen luih chi a ni der mai si lo. A lam pana a thianpa Rothuama rawn phei chu a hmu hreh ngei mai. Mahse, tlanchhiatna hman a awm tawh si lo va. Rothuama chuan, E khai thiana, tunlai chu simei khu ang hlauh ni che a, Khawi lam ramah nge mawi tuan thin bik vang vang le? a rawn ti a. Liankima chuan chhan mai ngaihna pawh hre lo. Rothuama bawk chuan, Engtizia a thlang lo che nge an nih? I hliam kha a la dam chiang lo vem ni? a ti leh mawlh mawlh a. Liankima chuan, Engmah na ka nei lo thianpa. Engtizia a min kaltir ve lo nge an nih ka hre lo tawp mai. Kei pawhin mak ka ti khawp mai, tiin a lo chhang a. Rothuama chuan a mak tih mai piah lam a ni. A chak ber leh a phur ber i nih dawn vei nen. Bakah i tel lo chuan Seramu ka thur tawp lo vang, tiin a thianpa tel lo tur a pawi a tihzia chu tih tak zetin a han sawi a. Liankima pawh chuan hreawm a tih hmel kher mai. Midang lo phu ve suau suau karah chuan inbiak reina hun an nei si lo. Liankima chuan, Thianpa, duhsakna ka hlan a che. Dam takin lo kir leh ngei la, i milu lak kan lawm ngei ang chu, tiin duhsakna a han hlan a. Rothuama chuan, Kan vangkhua hi dam takin lo enkawl la, i thinlung luahtu i pawh rawn hawnsak ngei che ka tum ang. Vanneihna kan chat ngei ka beisei e, tiin a lo chhang ve a. Tichuan an inthen ta a. Val upa ho chuan an rammut dan tur leh kal dan tur chu an han rel zung zung a. Tichuan kawtchhuah lam pan chuan rammu tur ho chu an ralthuam neih that ber ber te nen an chhuak ta nguah nguah a. An lal leh khawtlang nunau ho chuan kawtchhuah thleng an zui ve a, kawtchhuah lungdawhah chuan dam taka lo let leh ngei tura duhsakna inhlanin mittui nen a invei liam ta. An liam dawnah meuh chuan hmeichhia leh tar ho chuan an fapa, an pasal te chu damin an rawn haw leh angem tih an hriat miau lo vangin lungchhe taka tap ta hawm hawm tawk pawh an kat nuk mai. An demawm hauh loh mai. An vai chuan dam taka an rawn kir leh chu a rinawm loh tawp mai a. Tu tu nge dam a rawn kir leh anga, tu tu te nge ral ramah va thi ang tih hriat a ni si lo va. Rothuama nu leh a farnu pawh a lungchhe zual zingah an tel a, hawn pawh an hawng hlei thei lo. Ral beihna leh indona hmunah chuan a huaisen leh a ral hrat apiang mai hi an thi duh leh nghal a. Chu chu an hre chiang tawh khawp mai. A chhan chu Rothuama pa hi ram mutna a a nun lo chan tawh a ni miau va. Sakawlin sakawl a hring an tih zawng zawng neih zawvin Rothuama lah pa siar pa siar a rawn ni chho si a. An chhungkaw innghahna leh mipa awm chhun Rothuama chu damin a rawn kir leh angem tih chu ngaihtuah ngam pawh a ni ta lo. Mual chuan khawtlang chu chumi ni kher kher chuan a ruakin a ngui ta nghuai mai le. Khati zawng kha bung sawmhnihna a lo nih leh ta a, bung sawmhnih pakhatna min lo ngaihchan chak leh vek dawn nia.